khopui ko thlera chuan mi pa pakhat liphina chu address pakhat zongin atlan kuala hemi ma hian website pakhata poisa thanem taklo theina tur naruak advertisement ron chwa tu meichia weiwei ti mingpu nen an inbezo chia weiwei chuan anha chu lemzia lam chawani tur thu shilin atho du zong ani chuan mai chana nge naruak nei tu chu vapeturin ashila address chu ape ani chutiare taka zon nu chuan in lian ta kot hi a thleng hlol maya in chunga chuan lutlang halin in chung banga ti chuan lemziak tam tham tak a mongal mai boka chuta alampan chuan anjen an ti mai a mel en reng po a anui tam lo ti hriat ngoi hi ama chon tur chuan ron kala liphina chuan anau pan lai atangin fasha en kol na ina anau mi panen an omthin thule an unau chu chung ko sang ve in fa atan an la ka wanga anau chu amu to ngai lo thu te a soitel bok anjan chuan athu soya piang zom turin liphina chu ashila ahmasabera chuan kumhni chu ngalo zuato asam chu ame sak phoda adodle a alo buat sailok athlan thomno thar mang chuan liphina landan chu athak sakle a apathumna chuan a phone manlai chulak sakin phone thar apea ato pera liphina thi orlai chulak saga tuma ma se liphina chuan chu kher chu alorem tilo zana lo thlen chuan anjen chuan liphina chu room pakhata mutu tur nei thu shilin avakova liphina po in room lam chu apan vata room chunga thil om ho chu dangda yati hlom ngei mai reilote a meiche pakhat tau keng ti mingpu chu machine wheelchair mangin aron luta an inkom nel ngal thuai maya ma se chunu chuan liphina chu lu hai tia ming thak turin angena chu mai ba ka akum khat vel in zui to anga abial pa lema chang turin angen bokani liphina chuan tau chu ama chawin chu in lian taka chuan a chen le chen lote a hanzota tau po chuan accident a achung te an thi veka wangin ama chawin chu ina chuan a chen thu in alo chang ti chuan liphin hena chuan ana tur dik tak ama le alai zon nu lawi lemziak tur chuan angen ta a ma se he angen na hian liphina chu ati buai deu achan chu tau khan ama chawa a chen thu alo soito sia lau chung chang hria chian tuma a hanzo chuan tau chuan liphina chu akal san ta dai mai ruma tang chuan chuakin liphin chuan anjen chu awamua lu hai le lau chung chang chu azota a ma se anjen chuan anung chang uluk deu tur le chung ko thila lo in nam noi ve lo turin alo tile jeka akal san le ta zana mut ma chuan we ne na tangin ana chung chang ve la zo na message adonga chuta liphina poin in chunga thilmak tak tak aton vel te chu alo shil ve mai boka chumi nu chuan muhilin mangthalo tak mai aneya amu manga chuan mi pakhat hian anung lama tangin alo beya zinga tho chuan in chung te chu an fangkwala me cheno panglim ziak hi awamua chuta chu lemziak tu ming amu chuan mak atilea achan chu lemziak tu adu ber chau hui ani wangani liphina chuan alemziak tu ngai san ber fanu ina a thu chu weiwei awashil ngala weiwei chuan limziak pakhat chu laruturin alorona ma se liphin chuan abengkhon lemlo alemziak tu ngai san ber fanu ina a thei chu ahlim le ani relo ti nuwa chuan anjen po in lemzia na room chungchang soiturin liphina chu arun bia a chuminia alemzia tur chu tawzot mai tur ashilin room chu achua san le ta ani liphina chuan room chunga lemziak chu thirkwal velin phirmei chelem atamber ti po chu amunghal maya a enzo chuan huan lamakal tumin room chu achua san vele ta ani huana thlen chuan liphina chuan lemziak lirakhat album lo en mek tu tau chu awamua chuti lai chuan anjen chu kek kengin aron kala dawi kek e tur thahnem tak aron ken lain liphina e tur ve thung chu atlem te chau aron kenga lung oi vak lo chungin liphina po chuan alo e ve mai boka chu tau chuan lo mu in liphina chu angai na deu sota ti chuan achung chang te chu a hanzo bela liphina chuan phone number te in peya zana te in bia ka du thu ashila ma se tau chuan mai chana in bia ka du zok thu in alo changa chutia in ena annui dun lai mek chuan tau wheelchair chu ama in alir tamaya
li phinan infia tuma a han ban chuan tau chuan thup nei ti hria tak hian a khoi chu alo du ho lo mai zana lo ni chuan li phina chu mudhil tumin khuma amuto a ma se aril chama wangin a thole a chaukalama chuan dim takalutin refrigerator chunga chuan eitur azong rak raka ma se anjen chu rang takalo langin li phina chu aron habor bor mai wani khak takin tawa local hlau maya tau chuan li phina chu fridge atanga eitur laturin aphalna apek thu aron soya hunkal zela tawle li phina po an ingom ngei sot le a chumi zan po chuan lu hai chan jin chu azot le ngamta a ma se tau chuan lu hai chu ano pan lai thian ani thu chawin achang atuka chuan anjen le li phina te chuan lemzia na room chunga bungru om ho chu antifela li phina chuan tau wheelchair chu achiania ashia thu asoi chuan anjen chuan an boin alo inrol lo turin alo shillet jek mai relo te nuwa tau po alemzia tir turin li phina om na ruma chuan aron luta lema zia lai chuan tau mel thanna chuan li phin chu a ai kai deu tlata tau po alo lai ve viau nge nge li phina chuan lau chan chin te chu a han zot le a ma se lau chuan no te le mangai na lo ti chau chu a chan na don chun ani tau chuan ti hian a soya anno pan lain dar thalang pindan chunga infiam puya lau chuan asoma ma se anuin dar thalanga chuan thlasanga om thu asoya wangin tau chuan adu lok lova ma se an huai sen na som khomin dar thalang pindan chunga chuan arukin an infiama chuta chuan lau chu abo ta dayani li phina chuan lau om na chin chu alo zot vata ma se tau chuan chang lovin lungnur takin room chu achua santa a shia chiana chang e mawangin li phina chuan lau chung chang chu anjen hena a han zot le a ma se tau chu lo let le in achung te accident to lain kar chunga chuan lau chu om ve thu arun soita ani atuka chuan li phinan tau chu angai sak sota pangpar te alo thlia saka ma se anjenin alo shia chuan li phinan apangpar in kollai lo thlia awangin a hau shepa achan chu atan chuan pangpar chu in chunga thil poimo berzinga mi ani zana chuan tawle li phina te po phone atangin anlo in teksa atuka chuan doctor le anjen in biak na chu li phina chuan alo sharua doctor chuan tawdin mun chuan chiat lama panzel thu le arang the angbera zaya ngai thu asoya li phina chuan anan na tur om ang chu alo ngai tuara urova zinga chuan tau chuan li phina hena zai thuaya ngai thu chu a shilvea anan na chungchanga zo ero chuan a chang du thlatlo lemzian na ruma an omdun le nu chuan li phinan zantin melhim tak puchunga mi abiak zi awangin tau chuan athin rim thu ashila athik tlata an indan tu ma abiak lo tur ti chu zom turin ashil zuya ti chuan li phina chuan tau lem chu azia chun zom le ta a azia pa chuan anat na ve chan chin chu a han zot le a chau hui chu apa ani le ni lo te thlengin azota ma se tau chuan apa chu mi te hriat lo alem zi awanga achung kwa ngai sangai reng reng lawani thuin lo chang tau chuan lau chan chin soizomin piano tumle lemzia phei chu athiam le thu asoya asoi zo chuan lau lemzia khat album chu li phina amutira lau chuan room bangami angchia chuan me che thanei lem hi aziak tam hle a phir lem ziak tho ma se pakhat chuan thla aneya pakhatero chuan anei ngai lo thung zana chuan phone mangin li phin chuan lau chu aladam nge rin thule tau thil soidana thil fel hlela om thu we ne na avashila an in biak zo chuan li phina chu muhilin amumanga me cheno pang piano tumlai le amma akwa lai hi amua abiang chu tu emohian chu tlatin ashebok atuka ahan har chuan amudna me che sam sei tak hi amua lemzia na ruma an omdun le nu chuan amud hilhanin tau chu aruma lu le lu lo an zota ma se tau chuan alu lo thu alo soi tau hna chuan lemzia ka tau pon fen lema rung far chu achan han zot le a ma se tau chuan anjeni ti ka ya ni thu in alo chang relo te nu a anjen chuan li phin hna chuan law lemziak album aruma alak lu khada le le turin aruntia
liphin a room chuan album zong chuan an pahnihin an luta ma se ada na a chuan lo lovin khumsira alo tla a lau lemzia zo lo chungchang chu liphin a chuan a han zot le a ma se anjen chuan a chang du haulo zana chuan liphinan taw auri a hria a in hopui nei ang mai hian thom chu a ring bok wheelchair chu nor tu ang mai hian chak takin a lira liphin a chuan wheelchair chu alo poding fata ti chuan lemzia na ruma hruai lutin lemzia na bungrua chu lawa thei ngil theinan taw hnena a pe a liphin chuan taw chu zaizo ani vela khovela fanpui tur thu atiam nge chumi zan chuan we a bele a ma se thilmak tak mai a om chu abula a ming le a chanchin la soimi a si lovin we chuan anjen chu alo hretlatani atuka chuan liphin a chuan taw hnena alem chan chu du tok to turin a han thil ringota ani chuan zantin a biak thin le nako mu tu we kha taw hini in a hretlatani ma se taw chuan a changlo lau kha ladam ta se tunge a thlan zo kang ti chu han zot let ha a ma se lau chu athito anga soimia wangin liphin a chuan a changlo thung zana chuan taw ru matang auri a shele a an en chuan taw maya tina hamna nu ma alo nuk mai anjenin alo hria chuan taw tina tuwa puin liphin a chu a hauta borbora ma se ama ani lo thule taw chuan zenni anei nia a hria thuin alo chang thung chumi zan vek chuan liphin a chuan amumanga a meiche pakhat piano tumlai akwalai bokhi a mule a atuka chuan piano omna lam chu apana tu emo in atum zo cha ti hria tak hian piano chunga chuan no alo oma lemzia na pindan lama akalai chuan taw chu amali ama in bemol mol hian a hmuwa liphinan tawilem azia lai mek chuan we ne na tang hian message adonga we chu tawani a ringlel ani kha ma se alemazia lai chuan phone khoi ho si lo anjen po room chunga chuan a oma ani po ani thelo tina ani lemazia zo chuan interneta taw chung ko accident dan chu hanjong vela ma se chanchin a mu hawa chuan lau ming aum ve haulo chuwang chuan lau chu aladam aring tlatani liphin a chuan dot manga bumni a in ngain lungni lo tak hian tawi ruma chuan vakalin avazo chianga tawi hnena chuan lau mu tir turin angena ma se taw chuan lau chu a huat thule mu a phal lo thu in a lo chang thung anjen chuan liphina lo tur poisa ron kengin liphina chu in chua san turin aron ti a ma se liphina chuan alemzia alai azo ma chu a chua don lo thu in a lo changa revak lova chuan taw doctor po zai thua ya ngai thu soi turin ina chuan alo kal le a room chunga chuan taw le law in belai alo langa taw chuan law hnena an boina a in rol ma in liphina chu kal tir mai turin angena ma se law chuan mangai nei nge ya du thule liphin a chuan tu zog nge a thlanang ti chu a hria du awangin kaltir mai adu lo revak lova chuan liphin a chu tawi room chunga alemzia to ber peturin avaluta lawi omna a hanzo chuan tawi wheelchair nung chu aron in hong tamaya alaka athup tlat chu tilan anita maktak main tawi ang chia chu meiche pakhat alo umreng lau chuan zantin we anga bethin tu chu ama ani thu a in puang ta a aya makle zwal chu tawle lau chu phir in zom hi ania annung zanga a in zom tlat alo ni taw chuan liphin a chu adu zo khlang turin atita a liphin a chuan taw chu a thlang tamau mai a chan chu phone a tang chawa in biak ngam wheelchair nunga biru lawi ai chuan tawi chu huai sen ati zo kani lawin a hria chuan alung hnura amang thata a liphin a chuan thil thleng omzia chu a hanzo chianga tawi chuan lung pakhat chia an nei awangle pakhat zok chia an dam thei don awangin adu zok a thlan nge yangai thu a shela liphin a chuan thlan nge yangai chan chu a hrethiam lo hle lawi chuan liphin a chu tawin a chu saknia ngain tawi tin an nge tum hian chong nin atang chuan wheelchair chu tlak tir atum ta a ma se liphinan alo chelawang chuan ama zok chu atathlata chutianga thlen ta ka wang chuan lawi chu a inthiam lo hle a ti chuan taw chu lungneya dam tur chuan ati zok ta ani
chumi hnu chuan tawi le lawi chu zai turin hospital a an kala liphina po aru te en fel turin a om ve mek bok tawle liphina te an dam that hnu chuan hospital huana an in hmua in nei ngei chu an tumta ani he movie atanga kan zir chua thei chu eng ang po in kan din hmun hi chia se dot manga in thuble in bum te hi atop da na du om ngai lo ti hi ani